atu zing lama new sa chuan wen si chuan jing jawan weining atlole ti chu sha in arang chuan in chena du nga la amani loka thutiam ve si chutia alen lo ngal pang chu angak thei to bik law Jinja pun mai chana soidu ma se wen si chu alu lul ve tlat to a Jinja po in aloyar nen in be mai tu re shilin phone chu ada ta top wen si le Jinja loyar te in mu in anin chena ni chuan anin nei ma a aleiba arul sak million za thum lai mai chu arul angai don thu chu a shila wen si chu thin rim hle ma se ti thei nei si law mahse lulu takin in chen chu kaltlang pui chu athlang ta thawa Jingjao po in chutia ati chuan a chena ring lo ve hle a mahse angai angani lo ti a hria chuan lung oi lo takin a kol nga la engtia rul nge atum ti te zo tin wen si chuan a rul ve thei mai a in ring hle ti in lo soi ve a mahse million za thum meu chu engtin nge a nei theyang ti in a ril ru chu a ha ve tho mai weining ne na chuan a painting hlui to tak siam that sak chu va pe bokin aman po ataw hle a mahse jing jawan akar te pek thu te lo soin alo in ti vel khop maya an in chen chi anga to thu chu a shel bok wen si po chuan an la in chen lawa tu na chuan anu pui ala ni reng ang che in ani po me ala ni thu chu shilin akal san ve mak a ho ko nga chuan ne yo cheng nen anin tok fu boka yo cheng chuan record tu kha ani lo thu shilin azun chuang ngei tur thu chu atiama har satna anei chuan chan pui a in pe reng thu chu a shil bok wen si ril rumang tak chuan million za thum chu pu kadila mahse in ngai to har le vatin a wan thu soin akal san zui le ta dai bok Jingjao bokin ron ko le in anu pian cham ani angin kal ngei tur ra a phul zia chu a ron shila wen si po in ama du sak tu te an ni ti sha in a nyal chung thei lem law Jingjao wan a ron lam chuan in thak na a ron ken sak thlam boka an in an lu chuan mi puyan lo om ve nuala Jingjao ne na tu nge alo shwai ti an zo chuan anu puyani thu chu alo shil ve zela wen si chuan makati hle kil khata changin weining chuan thik takin alo en ve boka Jingjao ne na wen si chuan aruk chuan in chen don na ya engwanga anu pui ani thu chu soidar kher nge ani ti zo tin Jingjao la chuan ama anga mol an om lo thu chu alo soya akal pui chu mai ani an rin lo thu a shil boka wen si Jingjao nu pui ti an sha ta ka chuan weining lo om ve bok nen an thom nu hak alo in ang deuh bok si chu mi soi zui an hlo hle a weining chuan mi dang hmu a chuan zol do mel takin wen si chu beve ma se wen si chu mi in thup chi chet ani lo bok awangin a du lo zia chu a tilang she ve lem lo thung Jingjao nu le pa an ron lan ta ka chuan wen si an hmu chu an hlimin an mo chu an ngai na hle ti chu a hriat hle a thil pek te po chu an lom thiam hle weining po run kal nai vatin a painting o hlui to tak chu presentan a run pe ve boka Jingjao nu ero in angai na lem lo ti tilangin alo mel thadu hau law painting te chu phorin midang te nen chuan an en hawa aman po asangin an faklom a weining mol chuan atlom lo zia lo soi ve sek bokin Jingjao nu laka chuan tha chhuat chu alo tum hle a chuti lai chuan wen si chuan painting a chuan awain ken lai alo ti bak pal ta hlawa weining chu thin rim hle in wen si chu avin ngal ti ti a aman angai nat lawa wanga ti ya te pu in amel rum hle a Jingjao nu ero chuan wen si ne na chuan lemzia chu angai na lawani chuan pai turin alo ti ve mak thunga alo ngai hlute bik vak law weining chuan thil man to takani thu soin mi pe kani awang tala ngai hlu ve turin alo ngen ve boka wen si po chuan a hlui to bok nen siam that har to turani thu weining in asoi sekta ka chuan ama in asiam tur thu chu asoi ta mak makan lo ti hlom hle Jingjao chuan ngai dam dil zok mai turin alo ti a mahse a du bik chak law dokan zau tak lam chu panin painting chu run pe turin a shil ngal zat bok wen si in painting a siam that lai chuan
pon lama yu chen le jang jao te po lawin bia in jang jao chuan wen si wang chuan yu cheng chu alamin lo hle a in biak pa ngai tak point anin be tha thei lem lo wen si chuan a siam tha thei to thu ron so yin ni yu chen alom pui tur akal tur te chu a ho hle a nei du lo kal san tu kha anilom ni ti te hiala tong khumin abana sana chu mel zawin khami wang ni lo se chu awa nei don lo thu so yin wen si ron chuak chu ka yin akal pui zoi hlok hloka atu ka wen si a tho chuan jang jao chu na a alo kal le dai to a yu cheng chu an ina chuan lo rak ve bokin wen si hne na chuan chek pe in a thu soi kha alo la shereng hi alo ni a nei tam lo nangin a du hun hun a rul turin a shila wen si chu in ngai to boy ve hle in lak lo chu a thlang ta thunga thatakin lom thu a shil boka jang jao hne na a assistant chen chuan wen si in poisa yu cheng hne na changa adong ni a sha thu a shil chuan jang jao chu a thin rim hle a in chen a huam em chana po ngai le me in zana la chuan wen si in lam chu a pan ta nga la wen si in alo mu chuan makati hle a jang jao we ro thin rim le pek hle in wen si in yu chena du chin zia sha in a thi kem em boka a tilang thiam si lo chu a thin rimin a in shi thale top mai chin a poisa rul nan ni yu cheng poisa a pok ti a sha thu te po soi le vekin wen si ero in alak lo thu chu alo soi ve tlata jang jao om dan chu ning ve hle in chhuati re tum po chuan alo du hau lo atuk lama konchak zia pui tur a meeting poi mo taka nei don thu so yin chumi hmuna kal pui tur chuan a du a wen si chuan lo hnial hle ma se konchak kan sign the ni chuan abate angai dam don thu so yin a min thei sha ma chumi nuwa ha dam mel fe hian a ril jam thu chu a soi zui wen si chuan restaurant a kal turin lo shil hlaka jang jao la in sem sak tur ti in million som apek tur thu chu asoya wen si point a sem sak vele mai bok a sem zo chuan jang jao chuan tui ti taka e ngal mol molin wen si chuan a e zo a silvek tur ti in anui velek lek mai atuk lama chuan company thil ti tur chuan anupa angin an kal le ta nge a jang jao la chu a chim omin atir deuh seka wen si in akal du lo la in non ri dan thiam riau le ngal thing pui la tura atir le chuan ne ye cheng nen in mu in akal chan te so yin hlim takin anin bia a jang jao ron lang ve le hlolin ye cheng chuan wen si tan thil har sat pal lawin a in thiar fi hlim le va thung jang jao lo thlen chuan an zo tu empty in wen si chuan alo zot ve thwaya konche kan sign thei thu so yin wen si nen chuan elevator lam chu an pana wen si a room ma om ve atum lo ti a sha chuan a thin rim hle a midanga om pui tura nga in a thing nek lo chau ma se wen si chuan tu ma a om pui don lo thu lo shil ve fakin in chen to mai tur an ni thu te chu a soi te la chumi chuan jang jao po in thla dul ti rin a du ang om tur chuan a kal san ve ta mak an thu soi chu Mr. Chena jang jao tho pui thar tur pa chuan lo she ve in zan lama chuan wen si la karem chang lak tumin aruma chuan a kal chila jang jao anga tam poisa pe thei don lo ma se anei thei thu shilin mut pui chu atum hle a wen si chu lo in dangin remote ta awak chor nu chuan lau takin room chu atlan chwa sana yu chen nen in tong fu in wen si thlabar taka lo tlan chhia chu alo kwa thwaya chutia anin hnem mol mol lai chuan jang jao bok chuan ron mu fu in a thin chu asale phat to trong kam che tak takin a ron thin rim khum le nga la yu cheng chuan thin rim takin a mel thabar zia a mulawem ni ti ya zo tin jang jao ron om dan ringota wang chuan a thin rim ve hle a jang jao poin a om dan chu mu vatin enge thlenga zo zui vat a tho pui thar tur pa thil ti dan chu shilin jang jao chuan a rangin a assistant chu bia in ni thum chunga ti chevek turin a shil ta mi a wen si ero in mi in an ngai nem na chan chu jang jao wanga pu in arang thei ang bera in chena du thu chu a shil le ta mia jang jao chuan a ven him tur thu lo soi ve ma se yu cheng chuan tu na thil thleng ang te hi tong le the ni ti sha in
eng tin nge i vian hi mang ti in alo thin rim pui ve hle a wen si po in ye cheng ne na chuan shwai ho turin angen zuya jang jao chuan lo dan tum ve ma si inga tan ma an ngai lo thunga atuk lama chuan wen si chu thin rim takin jang jao office a chuan akala jang jao chuan eng agreement ma an sign lo bok nen contract wanga aba angai dam na chu no le in chen alo la du hau lo ba ka contract kha an ti ching pen shim shim ta boka wen si chuan an sign emo sign lo emo ati tura hlen vek thu soin a thu tiam chu hlen ve ngei turin a shila mahse jang jao chuan chen mai chu alo la tum lo hle thung thin rim taka wen si chuak chu Mr. Chen chuan lo changin a in rin ma chuan a run rek bet tamaya a thil ton le a tlak chha chan zong zonga chuan ama dik lo na mu a yin wen si chu a run pu veka wen si chu lo chang ve hle ma se mi patha chu a hne bik lawa jang jao arun lang ta hlawa Mr. Chen chu run pai thu popin a hnek zui ngal chor chora chumi nu chuan wen si chu ngai ven le thwa yin wen si ero in engkim thlen chan le adin mun hlo oma da tu po ama ani thu shilin ril runa takin akal san ta thunga jang jao po in thiam lo ve hle in Mr. Chen chu police ne na peturin anaw te chu thu chu a pe zui ta bok wen si le a chanu te po anu art gallery lama kalin a painting moi tak tak chu a una nu shon chuan ata ang mia mi a lo shalin wen si painting du po chu angam ba ka to chuan amana cher sak zuya wen si chu a thin rim ve hle a anu shon fanu shen juan chuan osam taka poisa lo siamin ani in apale ba rola thei to pa chwala ya lal fanu ang maya alo kho sabi chu thik le ma se a soi boy du lawe painting a leitir du tak lawa chuan yu chen ron lang ve hlolin a ron leita thunga chen chuan chuan yu cheng chu lo du ru nga lin aman po wen si laka a chher to wang a yin a chher tlom sak bik le a amana pek nu chuan wen si ne na yu cheng chuan pe in akal san ta da ya chen juan chuan wen si ne na yu cheng ani empty zotin amanen soirem turin angen zuya wen si ero in a phu lo thu chu alo soi mia jang jao po ron langin amak pa ni tur chuan tunge phu ti in ron zot le thunga shen juan chuan painting le ni tur poisa po wen si in anei lo thu lo soin shen juan kal nu chuan poisa anei lo ani chuan engwanga shil lo nge ani ti chu azo zuya anin chenwa don wanga ni thu lo shil ve makin jang jao ero in midang laka poisa don tir chu adu lo hle a yu cheng po rul ngal turati in akar chu ape zuya wen si chuan du lo viau ma se aba chu atuk lama rul tura avau deuh ti ta ka chuan ala le ta shama anin chen shan nu chuan yu cheng le jang jao te ti angai thlafu pala yu cheng chuan anin biak na record ti li kau tuwa jang jao chu pu in khamini ya omve chun kha ama ani thu soin alo me bela jang jao chuan engtin nge chu tianga angai thei ti ma se yu cheng chuan chiang alo in ti ve hle thunga wen si po in recording kha jang jao ti ni nge ni ya an soi dan lo sha chuan thin rim takin ain hum ru ve ngat ngata wen si chuan thin rim takin jang jao chu a office a kal chilin a hmeichhia awa beng chua ya jang jao chuan a chhana shelawin alo thin rim ve ngal hle mite nom takani thu soin wen si chu a mitmeng al lo chawa jang jao lo in kuda thlak ringot chu alo ngai thei bik lo hle a engkim record tu ani ti asha to thu soin mi phalna lawa public ma a anchan chin thedara pu in a oki po chu a zoi lo tak zeta jang jao chuan ani lo thu lo soi ve ma se a ring ther te lo ti chu a lang reng bok trong kam na lo tak tak chuan in an khumin yu cheng a ming pu a ritel le china jang jao chuan mite nom ti ya a kau chungai thei lo zwalin miten nom om dan dik tak mu tir tum chuan a dawhkana wen si chu anor tluta hme a wen si po na sat taka lo talin an lekha bu chu ban rem chang lo om fu palin voi lekha ta jang jao luwa chuan a vuta chora a chala khoina chu a thi zui ta bok jang jao po makti taka a thi sen chhuana chal chu khoin ni kho she lawin a om zui ngal
damdo ina jiang chau chu omin wensi chuan na ompuya arun har chhuat chuan wensi po aruk tak chuan a thohwaya mahse thu hote te ya anin hnial kal ve reng ringot mai jiang chau la chuan adam lo chuan lam chuan tirkwal sekin wensi la in abani lawin alua hliam thu shilin jiang chau chuan remcha nga laka ama enkol tir chu atum hle a mahse wensi chuan doctorin thil serious ani lo thu le a thale mayang ti a soi chu remcha nga la in ama a in du thiam hle thunga jiang chau chuan yu cheng nen anin biak na record tu ani lo thu chu a hrilh ve ta sham bok wensi chuan a ring lo hle a ring lo lutuk chu jiang chau chu a lung oi lo hle mahse a rin chan tur a hre miau lo jiang chau ero in a thin lungin engang mihring nge ani ti a hria ti chiang taka hrilin wensi po chuan chutiang ti du tur chi ni in a ring phal le ta chia lawa mahse a ti ani si lo chuan tu ti nge ni ta ang wensi a kalsan nu chuan assistant chen chuan ron bia in recording lo ti tu chu waiter ni thu chu arun shila jiang chau po rang takin a office lama chuan a kir ngal waiter chu a hlau thong hle a ati ani lo thu shil ve mahse jiang chau ten thiam taka an nor nuwa ero ama ani thu le miss shenwensi in yu chen a propose kha thilpa ngai lo deuh ni a shat wanga lo record ru ani a chan te chau a thon thu soin internet lama tili kau tu chu ama ani lo thu chu a soya mahse chu mi chang chuan chuidan tur chu an she thei to thung zana chuan a hliam chhuan lamin jiang chau chuan wensi in lam chu a pan le a enkol tu anei lo thu soin wensi chuan lu tir a lo tum lo hle ti a shat nu chuan zan khat enkol chuan aba atanga million khat a pai then sak zel tur thu chu a lo soya wensi ero lo nui hakin engwanga thata ka enkol tu tur adu ani chuan jiang wei ning pan lo nge ani ti chu a lo zot ve thunga ani chuan amamo lo thu lo shilin a poisa bat chu a hlo be tham tak chuan a rul the be sei chi amo ti in a lo zot let ve boka adam chung powa a rul thei chu a ring lo hle a wensi chu thiam taka chhai kwal velin a chhai thin rim le ringot bok kongkar khar khum mai tum lai chuan recording ti tu a sha to tho chu a soya wensi chuan lo ngai ven hle in jiang chau chuan mu pui turin a soma zanla ya chwa a hlo om ti in a hming shil mai turin ti mahse jiang chau chuan a pot chhuak le ta tho mahse ami mu chu arin lo dai lo ni ta thunga a u naw nu shon shen juan ngei kha lo ni a thin rim em zok le ngal jiang chau chuan wensi ne na adu ang taka che turin phalna a pe thlapa shen juan chu che son thei lowin an man bet tlat bok waiter pa an shrai chuan shen juan recording a pek thu te lo soi ve bokin engkim chu a fia veka shen juan ero chu thin rim hle in wensi chu alangai nep zok hle a until ti dan te chu apa a shil vek tur thu chu ala soi ngam zui bok wensi chuan ngoi renga pan na in a maya chuan a beng tam mi a shen juan chu thin rim ve hle mahse a che son thei si lo wensi chuan anu thatura annu fa anin thural dan zong zong po a sha thu soin until ti man chu amal te te in ala pek tur thu a hril nuwa chuan a kalsan ta ngal